Mizo hla hlui zia rang tlangpui. Hnam tin hian folk song an nei vek a, Mizo hi a nei thahnem pawl tak kan ni ve awm e. Pi pu hla a sak a sak chi te, chham chi te, hril chi te leh rimawi hmanga tum chi hla te hi folk song chuan a huam a. Hmasang atanga ka a inhlan chhawn hnam pumin an hriat tlanglawn hla tawi te te a ni. A phuahtu leh a to bul hriat awm bawk mah se, a tam zawk chu hriat a ni lo va, mihring nun leh thih hnupiah lam thil thlirna te, mi huaisen chanchin leh thawnthu kal hmang nei te, inthawina leh indawina lam thil te, inlemna leh pasal thatna lam thil te, lusunna leh chhiatna lam hla te, nau awih hla leh pawnto hla te a huam vek a ni. Mizo te hi zai ngaina hnam kan nei a, chuvangin hla hi kan hausakna lam tak pawh India hmarchhak hnam hrang hrang te hian kan hnam zia te hi koh dan hrang hrang kan nei hlawm a. Assamese chuan Geet an ti a, Manipuri chuan Isei an ti a, Karbi chuan Lun an ti a, Mising chuan Nitom an ti a, Bodo chuan Methai an ti a, Khasi Khasi chuan. Jingruai an ti a, Mizo chuan zai kan ti a ni. Kan hla hlui te kha chik taka kan thlir chuan kawng kal fel tak nei a ni a. A nih phung pawh kawng hrang hrangin a sawi thei anga hetiang hian a zia rang tlangpui han sawi ila. Pakhatna ah chuan a tlar zat. Kan hla hlui te kha a tlar zat khan. A upat dan a hril thui hle. Kan hla upa ber ber nia hriat te chu tlar hnih a ni deuh zel. Runkuam leh Thantlanga kan chen khawm lai sangkhat zathum sangkhat zali sawmnga inkar vela hla nia lang te chu thuthmun zai nau awih hla, dar hla, hla do, bawh hla leh salu lam zai te hi an ni a. Run leh tiau inkara khawsak ho lai sangkhat zali sawmnga leh sangkhat za sarih velah tlar thum zai te hi a lo chhuak niin a lang a, chung te chu chawngchen zai hrang hrang te leh chai hla hrang hrang te hi a ni. Tlar hnih hla chi ho pawh an phuah belh zel bawk a. Tiaukan hnuk sangkhat za sarih leh sangkhat zariat sawmkaw chhungin tlar li chu a lo chhuak thar leh ta a. A tlangpuiin mimal hming chawi hla te an ni a, chungte chu Laltheri zai, Tuchhing pa zai, Dar Pawngi zai, Dar Leng leh i zai, Saikuti zai, Awithang pa zai leh hla dang te. Thlang tlak hnu thlengin tlar hnih zai leh tlar thum zai te la chhuak thar zel mah se a chhuah tirh lam thlirin a tlar zat hian a hla bu upat dan a hril thui hle. Pahnihna, hla bu Hla thluk khat ring ho hi hla bu khat tia sawi a ni a, hmanlai chuan hla thluk thar siam te an thiam lem lo va. Mi pakhatin hla thluk pakhat a siam chhuah chuan chu hla thluk hmang chuan an phuah belh zel a. A hming putu chu a tir ami kha a ni. Tun hmain Greek ho chuan hla ruang am an siam a, chu mi anga phuah chu eng hawi pawh ni se kha hla ruang am hming an vuah khan an ko a entir nan. Elegic meter a phuah chu inlemna a ni emaw, sunna hla a ni emaw, elegy an ti vek thin. Mizote hla ah chuan a ruang am ni lovin a thlukin ko ri a tu zawk. Darmani zai hi ama phuah pawh niin a lang lova. Tlang hrang hranga miten a hla thluk hian an phuah belh zel a, a thu pawh pasal thatna lam hawi te, inlemna lam hawi te a ni hawlh. Kan hla hlui kha a vai pawhin hla bu hla thluk za vel chauh niin a lang. Pathumna, hla thluk kal hmang. Mizo hla hluiah khan thluk hrang chi za vel dawn chu a awm ang kan ti chung hian a inhlat lo hle. Kawn khat a liam ho vek an ni. Phai lui te dam taka a luang dem dem ang deuhin kan hla thluk kha a hahdam a. Kan hla hlui ho kha ri chi thum atanga chi nga a ni tlangpui. Dar hla ho hi dar bua tum theih a nih avangin ri chi thum a ni a, hla pangngai chu ri chi li aia tlem a awm meuh lo. Kan hla hlui te kha hla thluk kham phei a ri sang leh hniam pawh inhlat lo tak a ni hlawm a, chuvangin sak a hahdam a, tlaivar pawhin hahthlak lo takin a sak thei a ni. Amaherawh chu sap hla thluk ki kiau tak tak a lo chhuah hnu a lo chhuak Puma zai leh a siper an tih mai te hi Kristian hla thlukin a hneh ta nge nia a thluk a ki kiau ta hle. Ralrawn zai te, Chheih zai te, Hrangchhawni zai te, Thlawite Nali zai an tih te chu ri chi riat, octave, khat te, a aia tam te a ni ta hawlh mai. Palina, Hrilchawpa sak, spontaneity, Mizo hla hlui zia rang langsar tak dang chu uluk taka phuah a chhuk tuah khawm ni lo, hrilchawpa sak a nihna kha a ni. Hrilchawp a nih avangin changtina tlar te thu lam pawh a inzat lo nawk a, inzat chiah lo mah se an thluk danah erawh a rem thei mai lawi si. Pangana, A tluang tha. Kan rilru kan vei, kan hmui lo hnam chhuak, hril chawp hla ho chu a thu a tluang tha a, a hla thu a luang tha a, hril a nuam a, sak a rem a, hriat reng pawh a awl bik, bibauh leh ulh a awm lo va, a hla dap thin. Lelte, kiu kiu lo la, bang mai rawh, kei anga dingai i nih ve chuanin zuangin lo tum la, i hril dun ang tih te. Chung si ar thang vana leng zawng khian keimah ianga chhai lai di an chan chuanin tap ruaiin ruaiin kawl kung an liam awm e tih ang chi te hi. Parukna, a chang tin a mal din. Mizo hla hlui te kha hril chawp a nih avang leh hla thluk khat pawh mi hrang hrang phuah te a nih avangin hla chang tin te amahin a ding a. A hla lam leh a hnu lama mi te nena inzawmna a nei lem lo. Hla thenkhat erawh chu a chang tlem in la lawn a awm a, entir nan chawngchen zaia mi han la chhuak ila. Kan lai chhuatah palang intlar e, in lung duh buan ang in pawm maw? A pawm kan awm, a pawm lo kan awm, pawm lo a te kan va riang em ve. Hmanah chuan rih li ang kan tling ve ngai, tunah bualtui ang kan kam ta e. Bualtui lo kam, ka zua thla lo fam, keini tan hrinni a awm lo ve. Tunlai hla anga thu in la lawn thui tak hla pawh tlem a awm a, Laltheri zai te, Lianchhiari zai te, Darpawngi thinrim zai leh Lusun zai te zai te, Awithangpa zai thenkhat te, Saikut zai thenkhat te leh hla dang tlem hi chu chang dang dang a in la lawn hlawm. Amaherawh chu Mizo hla hlui pumpui chhura buh thlira kan thlir chuan a zia rang langsar tak chu hla chang mal din a nihna hi a ni. Pasarihna, A khawvel a zim. Hmanlai chuan an khua bak an pel meuh lo va, an ngaihtuahna leh an lunglenna pawhin a khawtlang nitina an hmuh leh an hriat phak piah lam a thleng meuh lo va. An hla an hla khawvel pawhin anmahni leh an vela thil awm te a pel meuh lo. An mita an hmuh te leh an benga an hriat te, an biak phak leh an kawm phak te chu an hla ah pawh an khawvel a ni a. Finna thuril pui pui leh ram hla tak tak chanchin a awm lem lo. Kan ramah Kristianna a lo lut a, kan hla thu ah chuan Jordan lui te, Kalvari tlang te, Bethlehem te a lo lang ta nawk mai a. Mizo hla hlui te erawh kha chu Mizo nun hlang tui pawlh loh a ni. Pariatna, Mahni pawimawhna, Self-centeredness, Mizo hla hlui zia rang pawimawh tak pakhat chu a phuahtuin ama chanchin leh ama tel vena lam hawi a au chhuahpuina a ni deuh vek a. Hla do leh bawhhla te, chai leh chawngchen zai te, salulam zai te, mimal hming chawi hla tam tak hi a phuahtu tel vena hla a nih bakah a pawimawh ber chu amah kha a ni deuh zel. Lengzem hla tam tak chu mahni inlainatna leh inkhawngaihna a ni a, hla do leh bawhhla te erawh chu mahni inhampuarna, chapona hla a ni thung a. A eng hawi pawh chu ni se a pawimawh ber chu a phuahtu kha a ni thin. Pakuana, Hla thu kal thiang, Parallelism, Mizo hla hlui zia rang dang chu hla thu kal thiang hi a ni. Tlar hnih hla ah chuan tlar khatna thu kha tlar hnihna ah tawngkam danga sawi nawn pahin tlip a ni thin. Chawngchen zaiah te, dar hla ah te, salu lam zaiah te, chai hla ah te a awm nual a. Mimal hming chawi hla lamah pawh a awm a, chawngchen zai hla hrang hrang hmuh tur a awm nual, entirna tlem tarlang ila. Lum tui zai, Ka ngai, ka ngai, lung kan mawl ta e. Phu loh kan ngai, lung kan mawl ta e. Ka ba, ka ba, ka puang ngam lo ve. Chin phu ka ba, ka puang ngam lo ve. Zai lam hlapui, Min lo ngai maw, min lo hawi ve maw, ka lungdi khan min lo ngai ve maw. Thangphei zai, Ka ngai, ka ngai mang e, ka ngai mang e. Ka lungdi ngun kual buni ka ngai mang e. Ka dawn lo, ka dawn lo ve, ka dawn lo ve, lungdi ngaiin siktui thiang ka dawn lo ve. Darhriangi leh Chertual a zai. Tu fahrai nge kawr puana i puak, tu fahrai nge chawn bana i kaih. Keima hrai chawi kar puana ka puak, keima hrai chawi chawn bana ka kaih. Sawmna, Sawinawn, Repetition. Hla tlar emaw hla thu sei deuh sawi nawn thin hi Mizo hla hlui zia rang langsar tak a ni. Hla thu kal thiang kan tih nen pawh khan a inang hle. Hla thu sawi nawn erawh hi chu a zau deuh a, hmuh tur pawh a tam hle. Hla hlui chi hrang hrangah hian a awm a, hla thu kal thiang tamna hla ah te khan a thahnem zual. Hla tlar hnuhnung zawk a dawt leh tlar khatna a hman a tam hle. Hla tlar hnuhnung chang dang tlar hnuhnunga dah leh pawh a awm. A tlar tluan lova hla thu eng emaw zat hril nawn a tam hle. Sawi nawn chi thenkhat han la chhuak ila. Thut hmun zai a tlung e, thim khaw zin a tlung e, khua tinah thim khaw zin a tlung e, khua tinah thim khaw zin a tlung e, thalai leh dawntuai an thliak zo ve. Thalai leh dawntuai an tliak zo ve, chhinlungah mi awm lo, vangkhua zawng ti ila. Thailungi zai, Vangvatin kei ai zukah keiin belpui ka zu e, keiin belpui ka zu e, ka zu khuai ang thlum sela, ka zu khuai ang thlum sela, Liana u tawh nan ka ti. Liana u tawh nan ka ti. Tlipna, Mizo hla hlui te hi thufing leh thuk tak tak ni lo mah se, ngaihno a bei a, a hla thu luang a tha a, chham leh hril a nuam a, sak a hahdam bawk a. Kan hla hlui han thlir hian hnam lungleng thei tak leh zai ngaihna tak kan ni tih a lang thei. Tlang hrang hranga Mizo hnahthlak awm te hi kan awmna hmuna zir te, min dep veltu kan chheh vela awm te mizia avang te, tawng ze hrang deuh kan neih avang te hian unau hmel kan inhai chang a awm thin. Amaherawh chu hla hi chuan min thui khawm a, min ti pum khat thar leh thin. Mizo hnahthlak zepui langsar tak chu zai a ni tlat. Zai ngaina hnam kan nih hi thup theih a ni lo. Kan hlimin kan zai a, kan lungngaiin kan zai bawk a. Hlim leh lawmni ah chuan hnam dang pawh an lo zai a ni thei e. Mahse, zo hnahthlak te chhinchhiahna pawimawh tak chu lusun ina tlaivar thaka kan inlenpui a kan zai thin hi a ni. Lang lo lamah hian zo hnahthlak te min suih zawmtu a awm a, chu chu hla in kan rilru a khawih dan leh hla lama kan rilru suk thlek dan atang hian a lang a ni kan ti thei ang.